Mittui a tla lo tur ziaktu Lalzuitluanga hmar Zote tha biang lo ka biang lo te nang ngaih vang hian zan mu reng ka chhing thei lo a chhan chu maw i kut vuan theih tur khawpa hlim taka i thlan mi vanei tak chu tunge ni ang tih hi ka ngaihtuah fo thin. Kan len dun laia chhawr thlapui lo mawi zia te kha chung si ar chuan a mawina a rawn belh a, a ni, chu zawng khum tur chu i sak hmel mawi chauh kha a ni thin si. I hlim hmel leh i nui hmel chauh maw ka tan i hnutchhiah beidawn sa nen a ai khur thukah hmanah chuan i tel lo a awm kha. Ka tuar hram hram thei. A vang chu maw? I zawn hrui phuar ang chauh kha a ni si. Tunah chuan i tel loin ka awm thei lo a ni lo a, ka zuam lo mai zawk a ni. Hun leh kum a liam a, hmangaihtu tan hmangaih chu an danglam leh thin. Tlang leh mual erawhin danglam zai an rel ve ngai si lo. I hria em? Nang ka ngai che a ni lo a, ka thlahlel mai zawk che a ni. Tlang leh mualin danglam zai a rel loh avangin a chang chuan e nang ni loin kan fan dun tawhna hmun kha ka ngai thin. Chu hmun chu hmangaihtu thinlung angin a la danglam ve si lo. Rinawmna hmeichhe la chuan ka rinhlalhna pawh hianin a haider lo tur. CR leh chhawrthlapui te chu kawp tur a duan. Chutiangin ruahpui leh vau pawh he ka thinlung phek hi i tana ziak loh puan ni se, ka hmangaihna hi i ziak fung tur niin ka mittui hi chu ziak fung tui chu lo ni se, engtiang chiah thuin nge min hmangaihna hi i ziah chhuah ve thei ang. Aw le, ka hmangaih i tan hring chan hun a tawp ta em ni? Sirah mi hnawl tak, ka tan naktuk khua hi var ta lo se, i hrethiam ang he thinlung hmangaihna hi. Hringmite hmangaihna hi tlang leh mual danglam thei lo tur anga siam ni se chuan mittui a tla lo tur i tan ka theih tawk ka chhuah hmangaihna a tawk ta.